ole ngai thatu te invain chibai le vekule tunduma chuan thun thu ngai num le zirtir na nei thatak mai mi panau pang rethei le khungai thlak em mai chanchin kalo soido na ni ma lai kumtam ta kal tua khan ni khachu sabrama khopakata chuan mi panau pang rethei mel em mai chuan mi in tina chuan thil engemaw hi azwar kwala kholaya akalai te po chuan paper le pencil in le du em ti in au pa lau boka chutia thil zuara kalkwal zela chuan mun pakhata chuan pitar pakhatin anin bulte ti faya na alo thuk mek la chu awa muta a chu mi panau pang hawar da chuan pitar ne na chuan kapi kalo puidon chem ni a hanti a Jupiter chu lo hoi chuakin hawar da chu arun nui varvara hawar nang mali buk mo nang hi chu mi fel tak iwa han ni chiang takem mi fel bo ini mai love lunglu ang hia la lom mole ini le ti in alo fak chu la anim che bunna bak che chu hawar da chu a han pe ngala hawar da chuan Jupiter te ina athu ai zong chu tho sakin nim zong te chu a chebul sak ta vekani pitar te na tho tur te a tho zo sak vek nuwa chuan hawar da chu a thil zur lai chu zuar chhun jom le turin mun danga akal le ta a mun pakhata chuan mi panau pang pathum te an lo infiam lai chu muin an bula chuan awakala paper le pencil in le ve du em skula atangkai te nia tlema jung tal min le sak ve ta cheu ti in an ne na chuan a han soya hawar da o an han siat ve le chuan mi panau pang pathum te chu an infiam la chu cholin hawar da chu an lo en thapa pakhat chuan hawar da ne na chuan hawar pencil le paper chu kamamu ang tok kanu le pa ten min lo le sak to ni ti in alo shila pakhadang le po chuan hawar da ne na chuan poi ka ti hle mai hawar kar ma sa khan kapa in pencil box khatlai mai le paper tam tuk tak mai min lo le sak to ni chuan engpo ni se kan chi nga lo infiam veri ta che ti in alo som nga la hawar da chuan an ne na chuan kalome ma se tu na chuan in jinga infiam ve man kanilawani kathil zur lai te hi kala shal thlem ema eng moza tal ka shala ni lo chuan infiam ve man kanilawani ti in alo changa chutia asoi zo nuwa chuan rilu nuwa le lungai tak chungin malampan chuan akal le ta a athian te jinga hanin fiam ve te chu chakhle ma che adin mun chuan azir miaw lo wang chuan aduang chuan nun amang ve theilawani mi panau pang pathum te akal pel fel or chautia chuan ring taka au chel chu thum chu ashita a han hoile chuan anjinga pakhat chu alo intliam ani thi awa muta a anmani chu tanpui turin anbula chuan akal let le ngal wata mi panau pang pakhat chuan akia chuan hlia malo tuar hi alo ni a athian te pani ten boy pui ngai na shelawa mang ang takan lo omlai chuan hawar da chu anbula chuan wakalin anmani chu local kyang turin ashila chuan tuile puan pakhat ama chu lo lak sak turin ahan ngen chui boka mi panau pang te chuan tuile puan chu an han la ngal wata ti chuan hawar da chuan chu mi panau pang ke a hliam chu uluk ema achil fai sak nuwa chuan puan chuan atuam ta a mi panau pang hliam tor ne na chuan engma lungai na tura omlo thu te shilin anema ma che a hliam chu anat ve dewa wang chuan indim ri tu le pon lama infiama kal chuak ri to lo turin thu aron boka mi panau pang hliam tuar chuan hawar da ne na chuan aron jan puya wang chuan lom thu asoi mola aku dam dap maya wang te mi han engkol vel athiam ema wang te chuan doctor ni tum nge turin a han shil zui boka mi panau pang dang pakhat po chuan
Howard an hena chuan ni e Howard doctor ni chu tum nge ang che I thiam dan atang hi chuan ini the nge ka ring tlat ani ki in alo soi ve boka Howard apo chuan doctor ni chu athil chak ber alo ni ve renga doctor azir thena dura dan chuan azir la ya te theitu pachua ba ka chuan school fee tur te ani ve thena turin paper le pencil te thil dang te kholai vela te chuan azwar kwal ta thin ani amai ro chu mi panau pang mai ni in a theitu chua ma se a tho chua ero abe tham em mai thunga a school fee tur tak ngial bo chu atwa nga hle thei thin lawa chuwang chuan a chawin abe dong ve thin ema doctor ni chu chakin lautum ve thin hle ma se adin hona chang chuan ani theipo a ring meu to lawani mi panau pang hliam tuar a tanpui zo nuwa chuan a chaw ema wang chuan mun pakhata chuan a han thu ha chol ve ta a chuda chuan a poisa nei chun te chu a han ena alo la tlem tham em maya chu a poisa nei chun chu a school fee tan ada thale ange e tur le nan ti amang veang ti chu angai tua buai hle ni Howard chuan ni lai mai engma alo e tu lo hi alo ni a ma che chuti chung po chuan e tur le na na poisa han man chen chu awi ema a chan chu poisa mut na tur dang ani chuan lawa wang chuan a school fee tur te a pe thei lawang ti a hlawani Howard chuan chawle ril nual em chung chuan a khuta poisa tlem te chu a han ena engtin nge ka mol em thei zuk le hetiang poisa tlem te nen hi chuan engtin nge doctor chu ka zir thei te alulang ni doctor ni chu chak em mai la tuna ka din huna chang hi chuan ka ni thei po ka ring talawe ati a aril ru chu anwal tak zeta ma che July thingkung hnuaya chuan thua lunga ya indom kun reng ote ro chu atum lawa ti chuan chaw chung chuan tho chuak le in aip te a paper le pencil te chu tlema chung tar sha le tum chuan ko thlera chuan akal chun jom le ta zelani Howard chuan e tura nei lo po ani mai lawa atui hal em boka e tur nei lo ma che tui tlema chung tal in tur nei silang chuan atak sa chawlu tu po chu tlem tal chuan azia deu aringani Howard chu in pakhata chuan kal le in kongka chu a han ki ka me cheno pang pakhathian kongka chu arun honga Howard chuan anena chuan paper le pencil te kazuara imamo ve ni chuan khunga in min le sak ve da che a han ti a chu me cheno pang te chuan Howard chu chiang takalo enin nang hi Howard dai ni tiro ka soi dikem Peter pakhat anna thok ipuilai kha kalo mu thin che a chuan kan chenom vela po hian mi itan puilai voi engemaw zat kalo mu to thin che sin alo ti a Howard chuan ole alo mo me chuan pencil le paper chu imamo ve em ti in alo zot le a me cheno pangte chuan Howard chu khongai mel takalo en chungin I chau mel hle mai alo ti a chutia alo zo ta ka chuan Howard po chuan ni e I han soi top ta ka chuan ka chaw khop mai chuan ka tui hal tu em bokani khongai takin tui in tur nau khat chau tal min lo pe thengem ti in angen ta a me cheno pangte chuan o ti reng mai Howard local ru in chunga lo lu ta che re lo te tal lo thu ha chul ru I chau mel tu mai chuan in tur po chu kalo lak sak don che nia alo ti a Howard chu zak deuh hle ma se a chau tung khong tu awang chuan me cheno pangin a som na chu a hnar thei talawa anin chunga chuan alut ve ta a thut khom na pin dana chuan a thu a me cheno pangi ro chu chau kalama chuan alut tlang hala rei vak lawa chuan lo let le in nawa hian
buông nu te tui mel em mai hi arun kenga Howard ne na chuan buông nu te chu pe in turin ashila Howard chuan chu tiang chu alo be che pha khau lawa tui in tur nau khat chau po lo pe ni se alom tok don yen buông nu te tui em mai a han pe chu makati in alom tak zeta ti chuan aril jam tu em awang chuan buông nu te chu lo la in a in ta khol maya chulkar khatlai mai e tu mu mal lawa lo tu ni wang chuan atan chuan aman hla tak zeta ni ti chuan buông nu te a in zo nuwa chuan me chano bang ne na chuan lom thu a choita a buông nu te tui tak min lo in ti rawang hian ka wa han lom te lul hetiang em a buông nu te tui hi kala in ngai lo reng chuan ilaka hian kawan bahnem tak o ti in a choita a chu me chano bang ngil nei tak mai chuan Howard chu alo ni warwara anne na chuan Howard enga nge ba anga te in ngai ni nangpu midang te chunga ingil nei hin mi te itan pui fo china mi chunga thil tha iti thin chu nangma chunga pu alo let ve ta anga ngai mai ta che kanu in heti hian min shil thina chin mi te itan puya midang te chunga tha ti ichwa thina ni chuan ichunga pu thil tha alo thleng ve le thinang midang te tan pui le midang te ta na thil tha ti hi a thlon ngai lawani chuan mi rethei kan ni mu mi hausa po ni ila eng ang din huna po ding mai ila mingil nei le taima tak ni hi thil ro pui le hlutak mai ani reng bokani chuan thil pakhat dang le tunai din hun chu a thalawin i rethei viau po ani theye ma che iril ruwa be se na inei tlata taima tak le iril ru nget tak pu ini pho chuan eng ting ne mo chuan ithil tum le be se te chu ataka alarun chang nge yang ti in a soita a chu me chano pangin buông nu te tui tak mai a pek le thu tha tak mai alo shil chuan Howard ta ri ru chu ati har song maya atak sa chaw lu duk te po chu tuna chuan lo jang khai wa to mai in a sia a ama lu khan alo be don to ve nen tuna chuan chu me cheno pangzara chuan be se na tharte alo nei ve le theita a ajil ruwa tumna le be se na anei tlata a thei to ba chua ani pho chuan ati theiba ka chuan thil ma khen tir tu pathian chuan anuna chuan a thil du le be se chu alo la khen tir nge yang ti chu ajing nge tatata ni zum me cheno pang ngil nei tak mai in buông nu te tui tak mai le ajil ruwa be se na thar a pek le nu kum tam tak alo ra le nuwa chuan zum me cheno pang Howard ne na buông nu te petu chu na sa takin adam lawa apa chuan adam na turatan chuan ati the piang chu ti in doctor thiam ber te han ko thin ma che tu ma chuan anti dam theiklat lo mai ni me cheno pangpa chuan doctor ne na chuan engtin nge ka ti zel ta kang doctor ka fanu hi a that chua le thei iringem ti in beidon mel takin han zota doctor chuan engtin nge ka han chui don pu ka shebik chi alawani ke pu in ka thei to ka chua takna a hei bak chu ti le chuan ngai na pu ka she to lawani chu wangin ke ma chuan be che na ka nei to lawa amai ro chu khopuya doctor thiam em mai a uma ani chu in pan fu the ni chuan be che na ala oming ka ring ti in alo shila apa chuan afanu chu amanga ema wang chuan atan chuan engkim ti ain huama ti chuan doctor in thu aronang chuan afanu chu khopuya chuan ankal puita a chu damdo ina chuan doctor thiam tak answer chuan chunula dam lo chu lo zain uluk em alo en kolta a adam chatle nan chuan hun du re deu ma che hun engemo chen an han engkol nuwa chuan chunula chu alo dam thale tawar mai ni amai ro chu adam thata ka wang chuan limviau tur ani lain
chu nula chu alungai mel hle maya apa ne na chuan engtin nge kan ti ta kang kapa damdo ina hian hunre tak enkol kani wangin kan bil hi asang via wing ka jinga engtin nge kan bil hi kan pek theita kang ti in apa chu a han ro na chuti la chuan anbula chuan nurse pakhat chu alo kala tuna chuan I thato hle mai a avan lomum takin ho tur po in pe tuang chu mo ti in aron zota nula chuan nurse ne na chuan o ni e ke mani chu kanin pe to lom ma che kan bil hi alo la thleng tlat lawa alo ti a chu nurse chuan nula ne na chuan bil mo bil chung changa chuan in tan lungai na tur om hle ni hey doctor nangma enkol tu che khan in bil zong zong hi awain alo pek sak to chewlom tia so in bil lekha chu ahan entir ta a chu thu chu anhan sha chuan chu nula le apa chuan makha an ti hle maya bil lekha chu anhan en chuan chu lekha chuan pek to ti chu alo in chin chia kwa mai ni nula chuan makti em chung chuan lekha chu a phek le lam chu ahan ena chu da chuan amakti na tizwal turin bong hnuti no khat min pek wang khan ibil te hi pek ani to ni ti chu alo in jiak le kwa mai bokani chu da chuan le chu nula chuan thil dan chu a she thiam ta war maya abil zong lo pek sak vek tu le ama enkol dam tu ni bok doctor chu kum tam tak liam ta a an inami panau pang rethei tak mai lokal bong hnuti no khat alo pek ta khani thi a sheta a ami thla chuan chumi chuma anin biak dan zong te chu lo lang le in howard ni na asuyang chia khan ani pu in midang te chunga thanna le ngil ne na alanti rawangin amamo em lai le alo be se hawlo huna midang te chunga atiang chia khan achunga po chuan alo let vele ta ni kum tam tak alo liam le nuwa meu chuan mi panau pang rethei em mai howard chu doctor thiam le lar tak mai alo ni der to maya chu tiang din mun a thlen theina chan chu atum ru na le atei mak na wangte be se na anei tlat wangte chu abul pui ber ni ma che me chenau pangil nei tak mai in be dong ma aum la ya bong nu te tui mai apek wang le ajil ruwa be se na thar atu sak wang kha ani chiang hle ni midang te chunga that kan chua mi te ta na mal su na thlen tu kan ni hian engtik ni ai mo chuan an ma ni tangin emo midang hne na tang emo puin kan momo huna mal som na kan momo mai chu kan mulet vele to na ni tuna kan din mun chu a thalawin kan rethei viau po ani theye ma che lekha zirlai kan ni chuan taimat taka lekha kan zir fana nu le pa le pathian thu kan oilat bok chuan engtik ni ai mo chuan kan thil tum le kan lo ni chang ve te po chu ataka alo la chang ve do na ni tuna kan din mun mek chu thalawin kan har san na te chu alian viau po ani theye ma che be dong lovila pathian be sei tlatila thil engkim hi ala thale do na kala hlim le nge do na kanuna hian thil tha alo la thleng ve do na ni ti in ibe sei tla thinang u chuan kala soile sham du chu kan thil ton chu be don thlakin khovel khlena tang chuan ti ngai na reng po aum to lawani theye ma che chuta po chuan pathian engkim ti thei be sei tur kan la nei ni ti po hi ishe thar le thewang u